chỉ vậy ule Casper LS channel nun khi bang cái lỗ này lộc cái đám tặng chẳng ấy cái bây giờ đi like subscribe share comment khi rằng đấy ule class 10 MBSc mathematics geometry lam kan lu tanga Thales theorem basic proportionality theorem anti bokani tun ma chuan Thales mu chu ania Thales aron henge hemi tanga ron zirti na ron pachok tu Thales ania Greek mi ania chuan Thales theorem hi similar triangle atangin triangular thil omdan thil kalphungte aron soi fi ani hi formula ania chu enge kan ti chuan Thales theorem chu theorem 8.1 page number 154 akani muwa chu theorem chu ti hen aron soi ni if a line is drawn so look down nga if a line is drawn line kan siam chuan ati hoyamo if a line is drawn parallel to in sianga parallel to one side of a triangle triangle side pakhat parallel khan line siam tur ani ati triangle chi thum kan nei isosceles triangle te scalene triangle equilateral triangle te kan nei ni ka hriat tur ani chuan based on the side ni chu isosceles chu opposite sides are equal scalene chu no sides are equal equilateral triangle chu all sides are equal pokhaman he pathum jing one side of a triangle to intersect the other pakhat I parallel tier chuan adang pani dekha ava intersect do ni intersect the other two sides in distinct points khoi lai point an ma ani akhan ava intersect don trim ani ati na ni chu in distinct points dia khoi lai point ange median nge ni di hakan hello ma se intersect ati chuan ava top don ti na ni mai bisect ati lova bisect ati chuan lai tak ti na ni ase bisect ati lova intersect ati chuan lai ani lo ti ka riat tu rai the other two sides are divided in the same ratio a side pani te chu ratio inang chia a thendar ti na ni chu chuan I include ti na ni lo hei triangle kan nei triangle ABC heng triangle nge soi lo wanga scalene pon the isosceles pon the equilateral triangle pon the ka chu you don't have to be specific it can be any of the three hoi ma pathum jing mi pakhat kha ani thei chu a question ni chiar chuan hei sorry theorem kan chiar chuan theorem chu formula ka ti to kha hriat ngai tu triangle reng a third side ni thei chu a b te side pathum third side ni thei b c pon ni thei a c pon ni thei chu mi parallel line siam reng ni tin ade a b line parallel ka siam don ta hian d e ka siam don ni b c chun ta hian a c chun ta hian dik thei vek ti ka riat tur ani chu tinga I siam reng chuan ati tuna kan siam don ni ta hian ei nen chuan b c parallel chi hian line ka siam don ta hian chu d e ka pe don ni him em d e along ta nei chuan Thales theorem chuan tian ati if a line is drawn parallel to one side BC side khan parallel in DE ka siama of a triangle to intersect the other two sides chuan a side AB le AC kha hei D le E intersect hi muem the other sides are divided in the same ratio ti re hian a third side parallel line isiam re hian a ratio te hi hei lelam side ratio hi ai nam chia ti nani a sei zo ang chen chia ti lo a ratio ti and tin ani ani thawna hi 2:1 ni ta se hei 4:2 ani don 2:1 4:2 suina rang ani mo
ratio and proportion kan zir to a chuan they are in the same ratio or proportion to each other ka khare tu chu enge AD by DB is equal to AE by EC dinani chin lo pon AB by DB is equal to AC by EC ka ini chok thai pathum nei thai ni chuan AD by AB is equal to AE by AC pot thai dan chu kan proof don ni pakhat kan proof chuan andang kha automatic in kan proof ngal vek tinani chumi proof tu chuan triangle hey triangle hi similar lo kan doni triangle ADE nuam chumi hi triangle ADE le DE kha kan parallel line siam thar kha nia ADE le ta hian hi in ho chon trapezium ani trapezium trapezium a po hi le hi mu thi banga trapezium reng tian diagonal line ka siam chuan trapezium rem diagonal ati ka chen chuan a phel hi BDE le CDE ka ain chen don BC hi kan mang don lo ni please chuan he line ni ka te khina BDE le ADE ka te khina chuan do ta ADE le CDE ka khai kin don ni chu anin similar ani chuan an area te in luka ka tinga ni chuan kan proof thai don ni a formula heta Thales theorem ina aron soi hi chu ani a third side chu parallel is ya chuan a ratio te anin luka mo ati kha tuna ati ta reng em ti proof na tur ani chu theorem ani mo chang khai tu pai mo le tu geometry tiang shelo chuan geometry thiam thai lo chuan mi chen khat du na ya ka hria da chuan theorem te ba ha tir mai ro jela til tha ni lo tin zir te tu ram tak theorem poi mo na shelo te pon ma wa vei khop mai wa chuan ke ni chun kan thiam ngai tur ani tuna kan na tuna hei a hian diagonal in line ka siam ha chuan chunga hian hei inen chuan AE hi D tang hian median tan sak lo ni 90 degree ka siam don tan ni da hian chuan ting bok in E tang hian 90 degree ka chu ti ranga chan chu hei BDE ka en chuan 90 degree siam tur khan area ka jong du si altitude siam dong khan ama hin siam thei mi lo ni hei DE hi 90 degree 90 degree ni lo ba DE nan chuan hei ko ya chuan chuan hei ka siam ka hei E tang ka siam chau ka atan ka 90 degree ni ve don ta ni chu nakina asan papun kala NV di rang chau tu nak kan in lock kan ka figure kan chora kan le go ikon diagonal BE le DC kha ka intersect dira chuan D le E tang khan 90 degree na chuak ve thunga ta hian M le N kan ti don ta ni DM 90 degree in AE amo AB AC luwa EN dinga EN ve thung chu hei AD 90 degree amo AB 90 degree ya kan poi mo don ta ni chuan kan proof tur kha enge ni chuan true proof ti ma kan given ji ngai ta ni given chu in textbook ha nom ta given in zero in ba ha ngai lo hei a figure is siam ka isil fi mai ni given a chuan a triangle ngai kan siam triangle ABC kan siam a chu given ai siam mai do ni a triangle ABC in which ngai zela DE koi parallel kan siam BC parallel in which DE is parallel to BC kan dia chuan and intersect the other two side AB le AC side ka hoi intersect D and E ka is yang ngane mai ka given zero an tu ni a figure is siam kha nang ma siam ni ya is siam dang given a siam mai tu ni chuan ba ha ngai lo ran di ka tu chuan kan proof tu chu hei a to paron so hi the other two sides are divided in the same ratio dia a side pani te chu nge AD by DB le AE by EC ratio chu fraction kan da thi AD is to DB AD is to DB as A is to S EC ti na khan ta ni chuan kan proof tu ra chu AD by DB is equal to AE by EC hei nuam chung phel hi AD tu tange ADE triangle ta chuan BD tu tange BDE hei chiang chuan AE tu tange A is AD thau ka ni sinimi ka chuan 90 degree tu ta ve thau nge AC kan ti to AC lai ka achung ka kan man thei to lai CDE lai nei EC on lai nei a han mang chau ve ti ka re tu ni chuan lai kan proof do nei chumi ma chuan
imaginary line kan siam ho hi construction ania construction ti le potanga construction chu kan thil siam chok ti na ni kan thil siam bel ti na ni construction a chu lenge kan nei kan ti chuan join b le e ka zo ma c le d ka zo ma chuan dm hi ae perpendicular in ka siama ac perpendicular in ka siama ae ac ai rang pumpui 90 degree in ka siam chu anin chom thei chia chu tiang bokin en ka ab perpendicular in ka siam bok la ka ji hai ta ni join be and cd and draw 90 degree ka siam ko nge chu dm perpendicular to ko nge kan ti to ka pumpui man tur ac n ko yang e pa zo kha le pa zo kha en hi kan mo kia en ki eng perpendicular 90 degree ko yang e din ac ab ya en perpendicular to ab kha kha ne mai all sam tu chuan tu na kan proof thei don ta ni proof don ta ni pu chu kan tum don ta proof kan tia proof a chuan en hi le lam pang zo ka ve lam pang zo hi ab line ni kan don en hi perpendicular in ab a ding ta ni chu kan mang tang kai don tak zit ani chu ta hian since en is perpendicular to ab a perpendicular en adina wangin right angle triangle kan nei thia chu mi lo po chuan area of triangle kan song thei ta ni isosceles triangle ate scaling triangle ate area of triangle chum don chuan Hero's formula man mai thei ta ni se Hero's formula hi kan applicable le bem lo kan mang tam lo tu chuan area of triangle chu half into base into height kan ni na nei hi isosceles triangle ni ta ni graph ate ko in se to kha abc area zong ro ti ta area ka zon don chuan ot ka si ma ta ni te hian ta ka lai thak chuan hei a height lo ni ta ni half into base into height kha a formula ni ya chuan hei a height ni lo slant height ani thil ren kan te don in san zong on zong kan te nga lo on ai te si zong ni bai chuan hei height ni ka kan siam chok zela mai 90 degree ani nge tin pakhat zo ka khan hei on lo ta ni hian triangle trim ka ta chen hian a lo ta ti hian hei ti hian lo ta ni a height chu sorry ti hian lo ta ni triangle ka a height kan zong do na height kan zon don chuan helai le helai ka ni ya on ma pen siam chok thei tho ta ni height ka a chip zoom atanga hoi gar in kar khani hei height a height ve tho ni chuan ta i siam chok ka a height thea kha en hi ab perpendicular ne wangin kan tia chuan en hi enghang nge chan tak ni chuan en hi triangle ade tan hian enghang nge chan height a tang ani chuan ade mai ba ka dbe he mi triangle tan hian he dbe en daw la hi ni ama hian height kan siam thi si lawa he ta hi lawa ni sta ka si ta a faring ve thei ti na chu ab line on ve thaw ni ka chuan therefore en is the height san zong en is the height of triangles ade and triangle nge pa zo kha noi mi ade chu kan chame ade en ka chi sa en chom ve tho chu en thau dai mi line dbe ka triangle dbe chuan anh kan nei kan ti chuan area kan chong ve ve triangle ade le triangle dbe area kan chong tai at di chu klemin complex de la nga du de chu kan hriat thiam to wangin toy deun kan sik thei to ni chuan so triangle area of triangle ade is equal to half into base into height formula kan area of triangle formula chu half anh base kan na kan en chuan he figure hi ni la ade base chu ad ni hei height omna altitude in nga na zel kha side kha
base ani he lai ka chu hi angle le side 90 degree kan siama height kan siama chuwang chuan base chu ain hana zel khani base angi kan da thei kan ni chuan AD kan da nga height angi kan ti chuan EN kha no da ta ni EN half into AD into EN kan ta chu tiang pok in pakhat zo kha ten kan ti nga area of triangle DBE triangle DBE ve lam pa kan pin sa ka di equal to ni po half into base into height ni half into engi a base ve ni ang ina hai EN om na hi ni ta ni EN kha height ta phang ve tho wangin nge base chu DB hi ni mai hai DB into a height chu nge EN tho kha ni chuan ha kan nei ta ni hemi kan nei hi are in the same ratio ti wangin ratio kan da don ta hemi area pa ni bo ratio kan da chuan then kan ti nga then area of triangle ADE by area of triangle DBE is equal to pakasoka half into AD into EN ania pakasoki half into DB into EN alaweta chuan achunga hoi like terms kan nei nu wala half le half an cancel nga EN le EN cancel so area of triangle ADE le area of triangle DBE ratio ta chuan AD by DB ran chok ta ni kha equation 1 ani don ta ni kan proof tu phat khin le lam kan AD by DB kha kan nei de ko mai so ti bung le lama ding lama song kan phei ve le nga hela pa kha ding lama kan phei ve le nga chu ma chon ta hian also po ani do ni enge an height ta an chom ve kan hen do ni an height ta kan chom kan in chuan hei nge DM ni DM chu tu height nge AE chuan AC height ni poka ma se AC triangle ka man don wangin EC chu ka tri do ni ECD triangle ka chan chu DBE kan manga ECD kan man ve ngai chuan triangle achuna pa chu angai tho chan chu ADE hian pan hi nei wangin height ta EN ka height ani thea DM ka height ani thea EN kan man to wang ni AED kan ni thong ADE po ti thei do AED ti chu tiang bok chuan area of triangle AED chu half into enge a base kha DM hi a height in base AE AE into sorry a base chu AE into a height chu DM chuan a khat le kha n in tianga toy zong a zero ka ti ka area of triangle nge pa zo triangle min kha ECD ECD is equal to half into nge base man ve ECD chuan EC EC into DM le me ya chuan ha mi kan pok han den ni tianga DHEN then area pa hiya ratio to triangle AED by area of triangle ECD thì ta chu anh cancel nga AE by EC ran chu don ta ni AE by EC ran chu equation 2 kan ti le don ta ni equation 1 la chu kan en chuan equation 1 AD by DB ni equation 2 AE by EC ni chuan kan create rang tu chu a figure hi en la DE le BC in kara DE base manga triangle pati kan ni kai nge DBE le ECD ECD thu thiam lai triangle khani chuan BDE po lai triangle khani parallel lines in kara triangle kan siam rang common base in chom rang chu they are equal an area hi include nge a include lo chuan parallel lo ti na me chuan heta hian ECD le DBE ka du zo ka kan chom thei ta ni chuan ai rang do na hei AD to AD to ka AE to ka AED chuan hei ADE le AED ka in rang ADE le AED ka triangle in rang ni ta hian le lampang ding lampang kan man ma AED ka bang me ni ai rang ka chuan tu na ka sheet ka soi zo che parallel lines in kara mi ni bang han triangle DBE le triangle ECD ka include ko ni
chú chú chỉ em mà oh since triangle và thì cần suy về thế này không DBE and triangle ECD are on the same side kata anumar side din anumar and between ingkara yang parallel lines ingkara and between the same parallel lines same parallel lines in ang chia hanin jom bokani tu ingkara chuan an bangani chu in tenge kan ti chuan DE le BC parallel lines DE and BC ani chuan that is triangle DBE is equal to triangle ECD. Triangle DBE om na kan triangle ECD kan mang thei an area kan tu ni ta hin tu le area te ya area te chuan chu ta chu nge kan nei ti chu hi mang hian ti chuan hemi pani anin ang equation 1 le 2 ang ani hei ECD a hian DBE da chuan ai nang don a chung chu nang sa ADE le AD chu chuan from equation 1 and 2 kan hal top thei ha chuan from equation 1 and 2 we get and the equation 1 and 2 kan hu chu enge kan chuan a right hand side ve ve kha AD by DB is equal to AE by EC kan proof ta der ni mo chuan hemi kan proof ba kha hian andang pathum kan proof thei ka ti ka chu enge kan ti chuan also apum pui kha AB by DB is equal to AC by EC le pakhat le chu a chung jok kha AD by AB chung jok le pum pui equal to chung jok le pum pui AE by AC thum kan nei de ni chu ami formula kha pakhat phang khan thum kan nei kha thales theorem ani a poi ngoe em ani 2021 board exam to tan page 1 formula in thiam nga ya a theorem kha riat ai thum ni chuan a chaw chin rong kal don chaw chi chu exercise a khan on veka chu in lo chok ve anga in thiam em practice ve tu ani ti song khani ge